movie recap thorne karon le ta kum sa kha zakwa som ko pariat kuma anti chua small soldier si heroine veto ngayem in thlir hole do nang o global tech company lian tak meite ron langin satellite atanga missile hial siam thei khopa company lian ni an sum do na huang zawin toys company lian heartland nen chuan thok dunin toys designer pani ironware fair le larry benson teron langin Miss Kajil Global Tech Company Assistant Chuan lo lomin meeting turin in buat sai meka Global Tech Company CEO Gilmar ron langin Gilmar Chuan an toys siamte entir tura somin alien toys anti mai Gorgonites Archer ron chop chuakin sipai do thiam chip hazard toys chu aron da chuak vele bok Gilmar Chuan khovelin ala mu ngai lo toys chong theile che thei adu awang chuanin designer pani te po chu be se na sang tak nein so mani ti arila meeting an zo nu chuan miss kengal chuan designer te hena thlathum chung hun an pek thu soin an company security card le password te rilin an thaliama zana chuan leri chuan an design te en feletuma a password a thengil lau mai arwin a password mang chuan arwin account la chuan a luta Globotech company hawina military chipset an siam mang chuanin an toys chu athara siam le ta vek mai ni rei lo te hnuwa chuan rol thar pakhat elen ron langin apa toys dor chu alo ngak meka chuti lai mek chuan toys phur motor le pujoy ron langin an bungrua te chu an enfel meka an bungrua ron thleng thar te chu dor chunga hong chinin an enchin vela an toys lak thar te chu an chet thei awang le an tong thei awang chuanin makti nam phur dun hle chung toys te chu toys mai men lo ni lek lo elena na kalsan lan chuanin archer le chip hazard te chu an lawin ti boy man ram dor kong ka chu ronin hongin christy elena te then lokat le rol mel thachet meile anaw ti mi te chu ron langin anaw birthday ta na adu zong present chu ron en me kani Ellen chuan Christy chu aruk hian lo star reng maya pona chuan Christy belpa bread chuan Christy le anaw chu lo ngakin an hanin chuk vela mu chuan Ellen chu lungoi lo takin dora chuan letin bungrua te chu an rem fel le ngala in lama chuan Ellen pa Stuart ron langin seminar poi mo lo tuka jin chuanga ya wanga aril ru halu tuk chu Ellen anu Irene chuan alo massage meka aril ru ha dam ti ran tum mek lai chuan then oma thom beng cheng tak mai chu lo rin pufila Christy pa chuan in thingkung chu alo zai meka patling le patling hanin nial raparap nu chuanin Ellen churon lang vele lolin apa flight ticket ron pein apa po aranga tlan chuakin seminar nei tur chuan atlan chuak ta zana chuan Ellen chuan a beka toy chu phor chuakin an enchin vela atong thea che thea a hminga la lam ta deu amit vai mai me angai na beka chuna khung le a chuti lai mek chuan dora chip hazard le a chhian te chu bom atang lo chuak ve mek boka bat smith hook nick nitro brick bazooka link static le kip calagin hengo hi commando elite toy sawan ni heng si pai te indo pe sa renga duan ani bok elena mulai chu archer chuan lo thlir rengin asuang tu ana chuan thamuang le ha dam taka an chen theina hmunangai tu me ka ni zote na li ame ka lai chuan Ellen churon harin toy satli anni lo zia chu chiang takena muta Ellen nen chuan in komin himdam taka anom theina hmun tur chu Ellen chu ashila commando eli chaw chuan organize chaw chu an mel ma angain ti hlum vek an ro manani atu ka chuan Ellen le archer te chu dora vakalin an thian te an wangai vena tu ma lom to lo ril ru ha taka nom lai chuan Christy chu dora ron lutin an dor chu rok ngei nia ngai nan thian fel vela chuti lai tak chuan Elena pa Stuart chu ron lutin an long lem zor lai chhia te chu ron muin an man ro tam tak te po chu abo thu chu aron rele zela Ellen le Christy chuan apa chu kalsanin archer po beka khungin Ellen chu manin lampanin ho tum mek lai chuan en thatu an lom reng mai commando pakhat chu imper phein archer chu tha nge en tum hle chu vele uite chuan ron muina ron chai vela Ellen chuan chak deuin cycle chu pamin a cheina chuan commando chu imba tangin adar ta veka an thempa ke chu charina han vuale vela ruah manna akal fulo ti a hriat chuan chip hazard chu alungoi lo hle
Ellen chuan toy chung changa customer service va bia in an lo bank khon lo hle awang chuanin a thin rim hle a phone a chuan hla play in archar po chu be thadu lawa halelama globotek company te chuan an toy siam thar te chuan lo tlang zar ve mek bok toys designer pahnih te ron langin arwin chuan an toy siam chhuwa chuan lerian globotek chipset a hmang ti a hriat chhuwa chuan a lung oi lo hle a Naupang hlimna le infiam pui tura an ngai toy chuanin harsat na le buaina chu chipset awang chuan thlen thei thu chu a lo hril ve mek boka a char chuan in chung chu fangkualin wardrobe pakhat hon chuan chip hazard talom reng mai commando pakhat chuan ron bo thlu ngalin an manta an thom riwa elen churan harin tuide na lama chuan commando eli tho chuanin archer chu tron betin than lo tum meka chu vele elen chuan ron chel ngalin commando pakhat chu tui pai pa chuan nor tlum ta to ka a drain met ngalin a ke chu a vir bung cheta vek maya elen anu le pa te chuan an thom chu hrena ron tlan vata an fa pakut thi an hmu chuan a chan zotin elen chuan eng kim chiang takin a hril veka anu le pa te chuan chu tiang toy sina har sana an thlen chu an ring lo ani bedroom a chuan lu dunin archer chuan elen hena chuan gor kanai chho chu chan chuan momo zia thu chu hrilin aruang man an siam mek lai chuan commando elai chho chu garage lo langin garage chunga man rang rang mang te chuan indo naral thum chu an siam chuak ta ni atu ka chuan elen an dor chunga chuan gor kanai chho chu an zonga Aray fan zon nu chuan pona bol hlo bo man la hai lo ti hre chuakin an va ena bol hlo bo ma chuan okula punch it scratch it slam fish le troll khan ta chuwa muin heng ho hi alien an ti mai gorgonite chho an ni Irene le leri te chu globotek laboratory a lu ruin ralpha scientist microchip siam chuak tu chuwa muin an toys te chu thunun dana mem ti zotin Ralph chuan electromagnetic pulse mga ti chiat vek ani thei thu chu alo hril ruma chuan gorgonite chholo langin elen chuan Christy chu alung len nema an kol vela chutia bia thudi anin hlan ve lai chuan chip hazard le anaw te chuanin an phone call chu hekin an lo ngai thlave vek meya gorgonite chho chuan thlamuang le himdam taka an chen theina hmun tur chu suang tu in elen hnena an han hrila elen chuan chutiang hmun chu amlo thu chuan alo chang Pufila le pi Mario ni teron langin ti painan TV thar chu an lo en meka chuti atui takan en lai chuan chip hazard le pol chuan an in tura muthil la dam doi chu polin an lo muhil ta a Christy ruma chuan inkul ngalin anawran lu vele chuanin an lo bo suwa ti chuan an tron beta an manta a Christy ruma Barbie te chu muin chu ho chu ti nun dan ngai tu a chip hazard chuan an zing mi lu chu hongin chipset chu ala a Barbie ho ti nun nan chuan mang ta ni Christy po bial pa nian an leng dun churon hoin anu le pa te chu muhil satlia ngaya ti chuan a bial pa nian chuan in thla a arum lama akal chi chu Don't even think about it. arum banga Barbie ho zong kha an lo nung ta vek mai ti mu chuan makati le a ti chuan Barbie ho chuan man betin an tron ta a Christy out home chu hrena bial pa po chuan leta aron lu vele chuanin Barbie ho chuan lo zuan sup maya ti chuanin chip hazard le pol te po chuan ron pui ve ngalin a bial pa hlau tuk chuan tlan chu san ta dei me ni Christy chu manin Elena hena video thon tur chu an siam ta a ti chuan Ellen ina chuan an video chu va vom lutin Christy le a chung te chu chan chu adu chuanin gorgonite chho chu commando eli thau hna hlan vek turin thuan pe a Ellen chuan chung ho thu hnoi om chu tum hlekalo bom lem chu siamin an ma chuan avada a commando hoin bom an ron lak hlan chuanin Ellen chuan rocket launcher mangin archer chu in chunga akap luta kongka hon sakin ti chuan an lut ruta a gorgonite chhoda na bom chu bom puak vek turin thu pe in ti chuanin chung lama chuanin Ellen chuan Christy chulo chan chuak ve mek bok pona bom chu puak dar vekin anan en chen chuanin radio lekhelo oma chip hazard po athin rim hle Christy po chuan Ellen an ron chan chuawang chuan an kis ngal thor maya ler vero khop mai belpa ne reng se mak vero khop mai ti chuanin in hnuai lama chuk thlain in hnuai lama chuan commando ho chuan lo chang thup to in chunglam tuk vera tang chuan an zuang thla ta ringot maya garage motor chu la kan tuma han lo chang ta thup mai Elena kia ta chuan an kap vela Elena an be lai chuanin Christy chuan scooter ron lain an tlan chuak thei hlau
commando elai chhopo chuan ron umzui ve zelin thingkung te aron kap lu pop popa electric ban te chu aron kap luwa han check ta chu ai chue ti chuanin arai fe anin nu chuan chip hazard le pol te chu accident in an motor chu buak ta veka chip hazard chau chu dam chuakin lui kor chuan a len thazela commando elite toys house siam na mun puya chuan len chuakin pujoya lo omin chem te ne na vo beta sipai rual chu din le atum mek in lama chuan elen le christinu le pa te chu in mu khomin chung toisin har sana le boina an thlen zong chu an rila ma selan oilo chuan tumek lai chuan irene le leri teron lutin chung toi sa te chuan chipset an phum thu chu ron rilin elena pa chuan nek ngal ta chor maya afa pa le an chung ko chunga chuan har satna tam taka then wang chuan lung oilo hle ni irene chuan an thil siam chua chu tong theile cha thei ti a hriat chuan an lom hle a pon lama chuan chip hazard le a hote sipai rol tam tak nen alawin kul nguk mea indo na ma chhan turin anin pe to hle archar chuan elen hena chuan gorgonite chau chu impact mei adu thu rila christy pa chuan pona fleck var chu avei lo lowa sipai ho chuan lo hual khupin meial chuan lo phu khrep mea lau bak legen le ngal tuk verta charon kap ngal popin an kun ta sapa gorgonite chau po an biru ngal pa ber pani po an boi hle in chunga an meial ron vom lu te po chu thel ngal charangai an van boi tak em elen nu chuan racket chu vatin chung an lo vom lu te chu vachuakin toys tam tak chu an thi ve bok irene chuan chipset sim chuak tu te soi kha sharingin electromagnetic pulse ma chung toys te chu ti chiat vek the an ni thu chu a hril loma chung sipai ho chu lai pui te ne aron thok chuak ta rup mai irene le elen chuan pona electric ban pani chu thunzom theidan turan ngai tua rents le manro danga lak lai chuan pa chuan ron muin afapa electric banalon chu a phal lo bur ma se du thlan tur dang nei lo ruam man na tha tak nen chung toy so chu an ti boi lai chuarin christy le irene chu chuak ruin elen le apa postor ta po chu pona chon in zui chuakin chung toy so chon an lo kap hrepa archar chuan gorgonite cha chu bir ring big turan ni lo ziale he indona hinan tel ve nge ngai thu chu a hril loma indona chuan ron tel ve ngalin chip hazard ta pol te ho chu haron ton dar ta phiar mai archar le elen te chuan an ti turan hailo ma sela nun na tha pangai tak zet elen chu chuakin irene chuan electrical out shut down ve mek boka elen chu lon chauta chu vele chip hazard po helicopter nen ronin khal chuakin rocket chuan elen chu avakap ta bur aren scan chu thlawin elen chuan chip hazard chu abeilet ve a helicopter chu a virta muai chip hazard chu zuang thlamanin a helicopter ero apuak ta bur elen chu thir banain hamtang hramin hazard chuan chemte chuan a kut chu vian tuma archar chuan elen a atal boi ti a hriat vele a crossbow chu inkap chho ve ngalin hazard ne chuan anin beya rai fe anin be nu chuan archar mala chuan chemte a vitin atlo thanghal chip hazard chuan ne na changa ngai na ban te an phar vela chuti lai chuan elen chuan ron man thutin current line chu man tira puak ta pop mai elen po ta thave ngalin vanei thak takin thingzar in lo dang hlo electric ban chu ron check chuai na puak ta dura chip hazard le asipai rual commando elite ho chu an thita vekani atuka chuan police le medical te chuan an ma chuan an enfela chuti lai chuan globotech nei tu pa gilmar ron thlengin antoi sim chu huina an thil an ti che chaka wang chuan compensate te chu ram pe hlomin christy chuan chuk zewin elen chukal sana tuma elen chuan pot nain anin kista eo elen chuan an chet vel na nok chu thian fain archer le achian te chu an ladam ti a mu chuanin alom hle gorganai chin be sei muan naram chu thlengei tura du sakna hlanin alonga chuan a thata a topta han soi velok mizo te movie recap phi thon thungai thlakin tum thina omoi te onalte ya ngai lo movie recap chuan enge movie khana tum kha sei chiang se tok chu wang chuan subscribe mero lo lian